Awle, tun tumah chuan Arunachal ram a hnam thenkhat tena sazu an sawngbawl dan chanchin tawi tein kan hriat ang ang te rawn sawi kan tum ang a. Ka channel te min lo thlir sak a, ka video te min lo en sak tu te in zavai chungah lawmthu ka rawn sawi a. Khawngaihin min la subscribe lo ten min lo subscribe ve zel turin inkhawngaihna ka rawn ngen hmasa a ni e. Awle Arunachal hnam te hian Mizo tena sazu kan ei ang hian an lo ei ve nasa khawp mai a. Hei Mizo te pawh hian sazu hi kan ei nasa a, pawl zu, zu pawl sa te phei chu kan duh em em mai a, a to pawh to va. Chutiang chuan kan ngaisang em em a, thenkhat phei chuan sa dang zawng zawng ai hian aaa sazu sa hi an duh zawk ni ten a lang a. Chutiang khawp chuan Mizo zingah te pawh sazu sa ngaina tak tak sa dang aiin ka duh fe zawk mai tia sawi te pawh an awm ve a ni. Hei Arunachal mite pawh hian sazu hi A san ei nasa khawp mai a, Mizo te pawhina kan tih ang hian hei kawr leh kawr te inkarah mau an dawh a, hengah te hian hei thangchep an kam a, an thangchep kam dan hi hei kan thangchep kam dan nen hian danglam lem lo va, tichuan vaithang kan tih ang type deuh hi hetiang ang deuh hian Anni pawn thang an siam bawk a, vai thang ang deuh hian chungte pawh chun kam ve thin bawk a. Tin, hei sazu lampang hrim hrim sa hi an ngaisang tawp mai a ni. An hnam nunah hian a bet tlat mai a. Hnam thenkhat thingtlang tak tak zingah phei chuan he Arunachal rama lo zuk lut hmasa Mizote Rawngbâwl tura lut hmasa te leh rawngbâwl chiah lo te pawh aniang zuk lut hmasa tena ramril lampang luh chilh deuh te nan han sawi ah phei chuan sazu hi an rawh ngai lova an pum chhum tawp mai thin. Chung chu an hmeh dan a ni a. Kan thiante zingah pawh hian chutiang ang han Tawng tawh te pawh chuan awm a, thenkhat chuan an ti hlei thei lo a, thenkhat chuan ram mite zah avanga han ti lui hram hram te pawh an awm ve tho bawk a. Eh an hnam a titu te ah hnam hming kha chu sawi kher lo ta ila eh an pum chhuma tikhan A ril pawn peih lem lo va, chutiang chuan an ei thin a ni. An rawh fai lem lo va. Tin thenkhat hi chuan an rawh fai ve a, tichuan a ril hi an paih lo va, an rep thin a ni. Tin, sazu kaw chhung hi buh nen te, hei buhhawp kan han siam ang deuh, sawhchiar kan han siam ang deuh hian an siam thin a ni sazu kaw chhung hi maw a ek paih lovin chutiang chuan thenkhat chuan an rep bawk a sazu kaw chhung te hi chutiang khawp chuan sazu sa hi an ei ve nasa a ni Arunachal ramah hian tin. Miniang ho zingah han sawi ta ila aah mikhual induhsakna atan an inchhawp thin bawk a, khual tha nia an hriat te sazu sa hi hmehpui ngei an tum thin tiin an sawi bawk a. An lo nei remchang lo anih pawhin an thenawm khawveng te ah khatiang ang khan Zawngkualin kha an khual tha te kha sazu sa hmehpui ngei an tum thin a ni. Chutiang khawp chuan an hnam nunah hian sazu sa ngaihhlutna hi an lo dah sang khawp mai a. Mizote chuan a kha chutianga han dah sah em em na kan nei lo va, zu pawl, pawl zu sa te hi chu tlemin kan han dah sang ve deuh a chhan chu an thau a, a sa te a lo tui a, chutiang vel chuan a ni a, an marawh chu Arunachal ramah hi chuan heng sazu pangai, ram sazu, thehlei, chepa kan than tih ang zawng zawng te hi An dah sang em em a, an ngai hlu a ni. Tin, nupui pasal inneih ni khuah hmeichhe lam ten hmeichhe man atan sazu hi An phut thin a. Mipa lam tan han neih vek a harsa a sazu sa te hi. Chung avang chuan khaw hrang hranga an chhungte khatiang ang lo nei thei tur awm lo khawnkhawm thei tur ang chi kha an chah kual a. Tichuan khaw hrang hranga mite sazu sa lo leikhawm turin an inchah a, chu chu Nupui an neih nia an nupui te man atan chutiang chuan hmeichhe lam ten an phut thin a, chu chu neih ngei ngei turah pawh an ngai a ni. Chutiang khawp chuan nupui pasal inneih nikhuah that nia pawh Sazu sa hi an lo ngai sangin an lo ngai ropui a, tel ngei ngei turah an lo ngai a ni. An duh a, an ngaina a, an ngaisang bawk a, khual tha inchhawp atan an hmang a, chutiang chuan bazar ah pawh hian a to em em mai a, Kum khat za, za 50, 200 thlengin chutiang chuan an zuar thin a ni. Keinina ei pangaia kan lo tih mai mai thin kha hnam thenkhat tan chuan an serh leh sang zinga mite telh ngei ngei tur chi kha a lo ni thin a nih chu. Awle, khati zawng kha ni leh phawt rawh se.